Lasi zawl tlangwal thang vunga ziak tu puti khum tira Mizoram buai zual laia ataka thil thleng nge yani a akum tak zo na chang kalo she hau lo maya kum sang khat zakwa somriat pahnia khozola kan omlain kan hne na thakhat laia ron cheng ve ani athu soi hi tape recorder a ka recorda ma se a cassette ka muzo talova kalahriat chun chu po atang pui thuakin ka han soidon ani ram chuak turin an khuwa lungsen atangin athian tenen kaule di luipui infin na chakma khuwa an riak tha zanria ei khama an thlenna ina chuan anin koma chutia an tongmol mol kara chuan kaului rala tang chuan meiche o hian thangvung aron ti talau maya an ngai chang dewa thangvung aron ti le talau lawa abenga chuan o chu achiang sia midangin an hrevelowa pon lu kapuya chuan awa chuaka awangai chang le a thangvung haron ti le ta zan thim vek kara chutia fia fai takmaya anron ko tamai chu makpo atiril ru hle ani makdeu ma se enge pasal tharam chuak kani ve bokalom ti in a ei ve ta o chuan naktu ka kaura la hian ron ramwakla itana thaang aron ti ta atu khua alowar chuan ama chau chuan kaura la chuan awakal ta ni kaului chanchin hi tlem han hril fia lop ila thorang tlanga tanga hnar nein aron chhim luana thelhep khothang loka di luipui aron fin pheyani tin kaului kam thanglam hi mual mukhoram ania belkhai khochim lama omani rambuaya khan mual mu khuwa atangin lungdara an pem ve ta ani hetia mizo om chhun an pem rem tak vekawang hian christian omlo na ramzau taka alo changta a ramhuai te an zalian hle ta anima na tichuan mual mu tlang atangin zalreng lui lo chuakin kaw lui haron fina zalreng lui chu azo chhota thui po alakal lo ti in ahnung lama tanga nula o chuan thangvung haron tile talo maya a han hoi kira lalo deuh hlek to chuan thing sang takler chhip zuma nula mel thazet mai hian lo thlirin alo nui ver mai thilmak tak chu a hlaviau na in a thil mu theina kha ti hnain a oma munle muna mu ang chi in a omani o chuan heta local ro aron ti a khanula omna zone vel oma angaya chuan adinga achung zone a han thlir chuan alo dik chi amai a en renglai chuan nula chu thingler chhip zumatang chuan boruaka alo chuk thazar zara inchung chen vela sanga boruaka ading ta ani nula chu aron tong ta a iram wak thin hi kalo mureng thin che a thra ka ti che a min du ve chuan in nei nge ilakati kan in nei chuan idu zat sa ka ti rang che kumina po hian sa chu somthum paruk ikap theyang ti in na thlem tran ta ani isilai kha le ya da ro chuti lo chuan thu a soi thei lo atia asilai chu le ya chuan da ta ma se rigrum thila atul thut takin ti in ol samte alak mai thei turin akom mora arab boka ti chuan anin kom ta ani henula hi a mel thahle maya mizo nula ai ma in na ganula mel tha a angjok ma in a hria asam chu a ko ki thleng velin atana korpol ban tlo na ha a kiu chung chi a ribon varin a hrenga korfual ania a phekhok bun po khati laia tlabung lama lo chuak thin bangladesh phekhok kha abun bok reitok anin biak nuwa chuan thangvunga chuan ani enge katana thatur iti chu ti na zota ani chuan khita luithnar lama khian hankalla thang hatia chutia anin biak to pa chuan nula chuan he kan inkom dan hi khoya ma engma isoi turani lo isoi vai chuan nangma ti hlum turin mi pahni karon ti rang atia boruaka chuan azit chhole zara thingler chi pathen chuan kor thindeng ra tiat velin amum nola
lui hnar lam hoi chuan a thlawk liam ta ani nula hmel tha a thlaw liam hnu chuan lui hnar lam pan chuan a chho ta chutia a kal mek lai chuan a vei lam tlang panga tang chuan lunglian tak lo lum thlabuan buan ni hian a hria adel mai lavin lungpui chunga chuan a zuang kai ta thil lum po chu alo thleng ta lem chuang lovani lui hnar lam a han hoi chho le chuan a hma loka hian sakhi chal em mai hian alo thlir reng maya a silai ken chuan a han kap ta thuaya sakhi po chu atlu chiang kher mai lungpui atang chuan a chuka a sakhi ka ke khur char chara lo tlu chu azuk pana ambulat hen chuan a bopa chuan aman ngala chutia abop anvon chi atang chuan kha nula a hmu ta kha aril ruwa lo lang ngal zok mai ani nulangai chuan alunga leng ta veng venga asaka chu apumin chakma ina chuan a hona a thian te nen chuan an chana an hong zui ta ani khatia saka pa hlotling taka honge tilo chuan thangvunga chuan thian te hnunglam chu in lungleng tak chuan kong tluanin amit tui chu a hru tamaya hon kong tluan chuan hming hriat lo thadang i zun ngai chuan a uai ta ani khua an thlen hnu po chuan ramwa le a ton thar di mel hmu le hun mol chu a suang tua ti chuan a hnu rei vak lova chuan a thian te nen bok chuan kau chhuwa lampan le in phur takin an liam thale ta ni a hma ang bokin kau ra la chuan ama chavin avakal le chutia ngo chunga lu ve le chuan thiani kha ngo kara tang khan alo lang le ngal wata anin kom le tranta thil dang dai takero chu an han in kom hian an in kom na hmun chu sitting room nuam tak tun lai tak le sofa set changtlung taka alo changmai thina ni in heng ria la du to ka an in kom hnu chuan thangwunga chuan enge katana thatur chu ti ina zot ta thina nula chuan chuti lama chuan kalla itana thaang ati thina ati na lama akal chuan sa chu akap ngei bok thina ni an in kom reng in thiani chu a fet thei hle thina abial pathar chu a fop deuh reng mai thin chu chau ani lova in nei puya som hi a hrat hle bokani tum khat chu anin hmu le tumin in nei puya a som le thangvunga ero chuan mihring anilo ti a hriat ve tlata wangin chuan lama in po ma ni pualin kan la nei bok si lova chuti maya nupui nei chu kalatlin lovani hatia thiani la chuan i han hon huna chu mi te ina chuan i valenga nga thil chu a fel mayang ati eta le na tur ati te hi a hming kan soi thei talovani maktak main a hon huna chuan leng la ati te ina chuan avakala in nei tupa la chuan chutia in sakte i du ve to ani chuan khu kan in hnuaya khuan mania kan in thiana a khat tlatin kan rola lom khu ku hmang hlo ro u halo ti thena khatia thiani khan in satura ti khan sakna tur hmun po a rel pui diam bokani an in sakna hmuna tan chuan marveng topa bung hnuaya an sabok turani ti na hrilani tlangwal piang thar TKP ya po kultai taka tang thin kha a chetlat dan thar lo dang dai ta em mai chu anu naw baptist upa lalbuanga middle english school headmaster ni bok chuan poi atia ramwak tura chhuwa andu ni tela sunday kher ani ta fo bok nen azil ta fo mayani chu changani lo alu chunga kut ngat meu te hian atong trai sak thina thangvungala thiani zuna alu thuk tul mai bok si tum khat chu an ko hran petromax chu a chhehlau maya ko hran committee chuan tlangwal tlom ngai lungleya hankala petromax han siam tir thei tur an zonga thangvunga chuan keima ka hankalange hatia ko hran te po an lom le ani amai ro chu azin ma in thiani zukmu le lok chu adu awangin an zukram chuak le ta chutia thiani nena an zukin kom le tum chuan nula chuan thil kalvel chu alo hreve kar ni turani
chu petromak siam tur chuan lung leia chuan i kaldo nem ti in alo zot ve chat mai kho chung chanchin te hi a hreve hle ni turani thangvungan a han kom ve thin nula te hi a thik thei ve em maya an hming te hi a soi thei vek thin chutia apu koshan upa mevin amang an puitak em awang chuan thangvunga po chuan nuam atibik lova tal chua tumna thin lung apu ve tranta amai ro chu thiani zu na tanga tal chua le mai chu thil ol ai tak chu ani bik hau lo an ram chu apiang in sala aka tir ve zi a boxi atu ve ve po anin thalhel ngoi boxia thil mak ve tak pakhat chu an in kom hian taksa in ngeng rialin thu thin ma se thangvungan akuta khoi atum hian lau em hian saraka aper le dor thina thangvungan enga tinge khatia i omzi a hanti hian thiani chuan a ikuta khan enga omatin lom ati thin apian thar to awang khan i suwa chin chiana a om to po anima na thangvungan tal chu atum ril ruk to awang chuan tum khat an zukram chuak le chu fia atum ve ta thiani khan an inkom zo a akal na lam tur a hril na lama khan akal du talova a soilo na lam da ya akal ta ni thim hlimania luikam changel mun pui chu awa thlenga sajuk rual chu an lo om sup maya thangvunga chuan light a han en chu sajuk nu lian tak mai awa hmua a han kap thor maya atlu thal dera thi chiang to ka a hriat awangin ngai tha takin a ho santa atuk jing choi khama chuan a thian te nen chuan zukpui sachan tur chuan hlim takin an chuak ta ni a hmunan va thlen nak chuan a saka ruang chu alo om ta ozong lo mai sahnu la alo om bok si lo hril hai zet chuan an kir tlang ta a hre rutak chung chuan thiani bok chu belbul le angai tange nge a chutia an han in mule ta chu thiani chuan ka thu i oilo vela ni kha alo tia thangvunga chuan ani lo le ka oi to ang atia kalna tur lam chu an han in hril le a chulama chuan akal tange nge ani chutia kalna tura ti lama a han kal chu tlailam dewa chuan awa chuaka thlo ma thar chu awa po tamaya sala chu an om melo hle maya chuti na kalai chuan chakmanula ten thing an lo phura an sat richel chul mai boxi nen thangvungaril ru chu amboi ru ta hle mai thiani khan minti buang barnan ti hian nuiza siam nan min mang ani mai om mange atirum ruma chakmanula thingphur hola chuan ama an mu vele phok an chua nangpo kan zinga lo tel ve mai ro ti te in an lo aw vel nual boka ramsaka tuma chuanen chuan a bo ruak chu a in mil lo tak zetani beidong rilru tak chuan lo lulam chu a pan chhota a vaw chung avalut chau ti in ngal rual trin lam to chu a han muta hlau mai a han ve tran ta a hladeu taka chuan sanghal pakhat mauding thiang phena ding chu awa hmua akal son du boxi lova atlana hlau boxi ti chuan thingei turin musep chunga chuan mupui chu a thun bela mau chu a han ka hnan ta top maya chutia aka vele chuan sanghal chu atlan dok zoka thangvunga chuan ka fu lo ani mai om mange ti chung chuan sadin na chu awa fiata mau chu silai mu chuan aver tlang si maya sathi atla thet boka fu nge ya a hriata wang chuan a chuita lavak lova chuan sa chu anotlu fel der to a hlo tling tak bokin a hole theita ni thangvunga hi piang thar to ani kan ti to kha a omdan hi tha ati bik lova tal chu atuma malak chu ti mak mo ni in a hreve tlata khati khop khan thiani zuna khan uaizor ma se fim khur takin a kom ve tlata mi pat mei chiat na a man pui du tlat lovani chutia rilru asiam fel hnu chuan azuk ram chuak le ta thiani po chu azuk kom le nge ya
sa po aloka tir ngei bok an ram chu atum hnung ber ni to tura thangvungan rilru asiam ta chu thil eng ma thup thei ani bik hau lo mai an han hong tran ta chu akhua asik ta armaya kong tluan chuan akhosik chu azual tiala an thlenzan tele atuk lam te po chuan zual lam apan ta zela khotlang hriat thamin adam lo chu ani tamai chutia anatna azual zel taka chuan khotlang po an mang angta nula le tlangwalin an ria chil ta hiala zan khat chu chuat lai khat pu ta nula le tlangwal riak te an mu thil lai chuan thiani kha alo lut tanol maya thangvunga chu aron thut chila amal chunga thangvunga lu a han chuan thangvunga po a har koka aluna zong po chu abo veka hadam takin anin koma chuti lai chuan nula pakhat pangkham chuan a khup an tun zau maya thiani chu rang mangkhengin a thlok chuak lop maya ni ma se har chunga che alo ni lo hlawa a thluang le ta thiani po chu alo lut le ta chutia an han in kom le theita ka chuan thiani khan ka thui oi lo ve ni kha ka thu chu oi la chuan hetiang hian I om lowang tiro in nei mai ila ati ta tranga thangvunga ve thungero chuan min mangai tak lowani ang min mangai tak ni la chuan hetiang hian min tin na hau lowang kan mangai tak te chu tu ma kan tin na phal hleinem halo ti ve a mi then kha chuan ramhuai te hi tu man an hnung lam an hmungai lo han ti thina thangvunga ve thung chuan mihring pa ngai nen danglam na eng ma a om chuang lo ve a hnung lam po ka hmu vek thowalom hati ani reitok anin kom hnu chuan thiani chuan a trin san le ta ti chuan adam lo chu apa ngai bok chuan a zual le ta boka zan khat phei chu a ke atang chuan mi pahnih kut ni nge ya hriat te chuan an zu chho tran ta muang takin an zu chho zela an zu china piang chu a thi chho zelin a in hre boka amang an thak ta hle mai an in hmu masak ber truma a hril lok to kan in hmu thu hi mi hne na I soi vai chuan nangma ti hlum turin mi pahnih karon tirang ati kha a hre chuak rum ani ti chuan le amar phu an hmu talova biak a hre to bok si lo a thi chu ani tamai an trap ta lui maya chutia a thi lai chuan thangvunga thlarau mit chu ameng ta nimo field zaw em mai sir kil khata chuan alo oma chu field ta chuan pangpar chi hrang te chu a hlomin moi tak mai hian an lo vul chuk maya chuti kara chuan mual zawl to patang chuan sipai rual tam takte chu an hruai tu chuan aron hruaya thangvunga lampan chuan an ron pheita thap mai an local hnai zela thangvunga chuan an lo thli renga an commander chuan thangvunga hnen aron thlenin alal lukhum chu a han la thla a kut king ni na choya thangvunga hnena chuan lana tuma hei hilala khovel zong hi ta ni ang ti na hril boka ma se thangvunga chuan halo la du lova chutia alak sak du tak lova chuan an commander chu le lam hoin akir le ta ni sipai ho zong po chu an lo chuana lam hoin an kal let le tamu mupa an liam vek nu chuan pangpar mun chu a han thlir le a han thlir reng lai chuan a en na laia piang chu vuk an tia an bo duak zela a han en kim nu chuan field zaw puya pangpar chu an ral ta vek mayani ti chuan thangvunga thi to nu chu aron tong chuaka an lo har le ta ani ama kil tu ten aron har tira athil ron soi chu enge omzia ti in an han zota a hrebik chuang lova chuta tang chuan nula nen chuan anin thla fel ta ani